zanina kan zirle to chu storage class nia storage class omje chu variable hi storage class chu me storage chu kan store theina chu variable hi nia programming are re omje chu variable hi box angila anga ila kan di to ha box chu nga chuan thil kan da lu theya chu bang chuan thil kan da lu thei chuan chu thil kan store theina tina nia variable hi kan storage kan thil store theina chu nia memory kan thil store theina na kan memory man thei chu nia chuan storage class hi pali oma automatic or local variable ania hi external or logical external or global variable static variable register variable atomic and local variable hi chu variable reng function chunga kan declare kha global variable ani chuan local variable chu function chunga mi te chawin an mang thei ani chuan function pawna mi ten mang thei rawa chuan global variable ero chu function pawna mi te pawh an mang theia chuan function pawna declare ani boka function pawna ji ani boka chuan static variable chu hi chu an soi mai chuan soi fiat har lewa avalu voi khat chau kan atira kan nge kan pek thei ang chi kha static variable ania static mi keyword mang hian kan ja thia chuan register variable chu register variable hi access olsama variable kan man reng tur ang chi kha register variable a siam ne thina register ti hi keyword ania hemi mang hian register variable kan siam thai ni programming entirela local variable main hi function ania user defined function ni lo ma se function ni wangin adang man kher ngai lo thura lo ngai la chuan hi kan local variable chu ni local variable chu ni a chuan hi lo print tai la print f a is equal to kantia /n comma a kantia kan print thaya a is equal to 10 tuna hian function dang zia pila ajin khanin local variable chu khoi mundang atangin a print thai lo kha kantia adik nge dik lo function dang kan siama chuan he kan local variable hi print kan tum chinang a tila amingan bandeu hek thena kan print thange thailo local variable ani van kan print thai do na lawa error amokan nei thai he ta injia ka a was not declared in the scope omja chu he a hi hemi chunga hian hemi scope a hian in a tel ve lo kan permission kan nei lo access theina ania chuan hi local variable ania tuna global
global lo chan tir tai la global variable antina lo mang ta la int gl o tinga glo 5 hi global variable ania function chunga declare lo kha global variable ani masabera hian hemi include zo chia function dang zo kan zia ma hian in global variable hi declare thin tur ani chuan he variable hi khoya po access thei ti kha nia a thei nge thei lo kan china ta tang hian access kan tum chinanga omje chu ta tang hian global variable global v kantianga percentage d slash n nge glo chon ani chu command line ang no da taila pata chuan then in arrow nge kan bo under command command hi ka close le lo wang comment zo command ti kan ti global 5 global variable hi 5 ni hai kan access le ha ta tang main function tang hian chuan a china kan soi kha dikania global variable chu khoi hmuna tang pon access le ya ta tang hian access an tum na chinila function dang atang hian tinani chu an hoi function kan siam cho patang hian ai hi function kan call of function call la function kan call la global 5 ai hi helai tang local inia chu kan access te hetang hi hi chu helai local variable khania hi chu a5 hi chu hetami heta tang hian kan access function danga tang hian kan access ni chu chuan global variable chu mun thang pon access thei tina ni chu chuan static antenna hian chuan in lo nga ya recursive function hangin antirela achan chu recursive function hanga antira ngai na chan chu ending e an tho dan kan che zo thainan angaya antinan kan static variable hi a ani a chuan hei hianin 5a assigna omje chu a hian panga tlok ani chuan ma se hi static variable ani a function hi call non mai la a hian pang voi khat chia ba 5 feet luk don atluk don lo ni voi khat chia ba 5 nen 5 hi ani don lo ni omje chu antinan a plus lo tai la kan voi khat kol na chuan a hi 5 aron in pringa chuan voi ni kan kol na chuan hi plus ani nga chu kan call le ta minus this okila or something if a is greater than 0 anita chuan
kan han hei hi kan call ta function hi tatang hian chuan ta chuk ta a chuan hei hi a ena chuan a in 5 at luka chuan a dot le line chu print ania a value kan print chu ka 5 aron in print chu anga chuan dok le chuan a minus minus chu 5 ania minus minus 5 atangin minus 1 kan pai chuan 4 alo ninga e ta cheka chuan adika kan print thea kan call le thea chuan kan call le khan helai hi static ani wangin helai hi a is equal to 5 ni ma se 5 ani to don lo 4 na china heta minus minus kan ti 4 kha apulen dona chuan aron in print le to 4 ani chu static static omjania hi static lo da tai lang chuanin a value hi 5 aron ni thalenga chu tiang chuan ani chal chal don ne 5 4 3 2 1 je chu hei static ani awang ani a static ni lo seng chuan hei hi 5 adinga helai hi top china nei lo nga helai 5 ni cha nga 5 ni cha nga ai pin cha don ni chu a kha static variable thang kaina nia tuna register variable register in a equal to 6 tong on ai hi ni mai a dang lam na te wa ko lawa register variable chu a access a chaka variable kan man tu chi ka register variable a kan mang thi ti khan ni ya zong chu ni ya dang lam te na va om la variable pa nga ne variable pa nga ne na dang lam chu na chu are accessing a chaka chu zong chu ni kha kan dalina kan thil je chu ne storage class song local variable global variable static variable register variable local variable chu function chu atang chawin access te a pon atang access te lowa global variable chu khoi atang pon access te a in function atang pon static variable chu khoi khat chau initial value kan pe thai tinani chuan register variable chu kan variable kan access to kha register variable a kan pe thina a kan siam thina ni kan ti chang khania